ti chuan sa kho nei na tum chu mo tian ron hoi ro kalam le 1 2 3 ape na nga 4 ti chuan te na thlen thei chuan chatuan nu na na yang chu sa kho nei na zon ve ka ne thiang him na konga kal tu min tran la ve ka ni sa kho na hian ni kha thiam ya thiang him na konga ganga lu ya in bua la mo yogan ti na chan te po hi kan mu chin du step khat na nia zero in khiang kem iphone atum chu an ngai da na chuan an thil tiang zelin an piang non le thina bi thawak lo chu thil thawak lo wa piang bi tha chu thil tha pianga chu pian non le na top thei lo la ka ta chua an do wangin yoga mangain ti thiang lim chuan thiang lim na laman pan thiang lim na an pan zela ti chuan an thi nuwa po thiang lim na fam ki man thlenga ni chuan piang non to lovin chatuani na nung ti hen rin dan me hindu sa kho pa na tuma musulman na pon jihad ti ama sual ne atuma in khathia mem buddhist pon in ti thiang lim tumin ai se khang na sem ema kan tum chu chatuan nun lo tumin 1 2 3 pan kan tum veka a thei do chon 6 an thenga 7 an ti sual le a tu mai len chuak zo reng mi fel tak pakhat mai kan nom lo mi khing kan nia kan khechiang ani a teu chun ei tan theng ma na nai nan ti sual le tho chu ba chun he kong hi kan zo vek ani chu mo le chu tiang kan lo chu chu kan tum mi ma sela Christian na le sa khwa nai nan lo na chan chu Christian na chuan chu mi kong zo ve tur chuan lalpan min tilwa chu kong zo chu i chuan a ron zo chuaka chu fel na chu ron lo chuaka chu mi ring tu kan dia bang chuan zero in hi lai tang to khan te na puang chia hallelujah hallelujah amma fel na chu ring tu lo mi ni ti chuan te ni ta ka wangin mo Krista Isua chuan siam om ina ma kut huak kan ni eng turin mo thil thati tura siam om kan ni kang 6 5 4 ti kha kan chanda ma tu lo chuan ni lawin chandam na pe kan ni awang kan ti zo thil ti wang ani lo chu ti lo chuan mi na chuang dang e thil thon pe kan ni hallelujah hallelujah zero in di lai pon ten ni na pe che chu awang zok chuan thil tha ti turin du che chu awang zok chuan hei rem mo hian afia ngutang tung khat chu ai zol dol yan tak pakhata tu sei turi min soma amai chun som ve lo ni keima min som ni chuan kalokal ve don atia kan thil ei turang te kha ei cha kan ni garinga kena program hi gande nga kalamuk bang tir don puilu to kani mo katiang kha ai ve cha kani karong kalve don ti rong kalve tu sei tu la som chu kai ma kani som ani velo ti chuan le kan present tu ri pom lian deu mai hin lo dan i chu lian tak hi ni ta chuan ke ka chu tu sei tur kan ya ka lo man ani maya ta chuan ka ming hi Frederick Lalrindika ti lo zia kani som ni ve mi lo eng ma po ti ve tu ni lo kha ka bo mang ti chen la re moi ti lo siak ve ni chu amen amen ai ta khung khop ba ya ke ka chuan ka lo chuan ni ba sia di ka chuan lo da ve to ba wang khan ka pula ti na sei ni he thil min da sak ve bok sia he mu nai enga motal thil tha su ka ti ve ngai ni ti ni una do chu chu ni lalpan khong ai na ya tho na min pek awangin chu khong ai na awang chon thil tha kan ti so ka fela min puan awangin thil sual kan ti du to lo zo kan ni hallelujah sa khona ril rui na pu ni chon I performance sa ing matang ti that deu chuan chang du ti that le lo chuan chang du le lo in matang unaw to chu si kan khia ta van ngai ta ke